tu ma mu lo kan om dan hian a chezong le a thazong in kan non he kai ruwa thina a chezong chuang keima ni kan in te chi a pathian nen kan in kara thalo thina ni ma sela thazong ve thung ro chuan lalpa nen kan ni tlat awangin tu ma min hulo ma se lalpa chawin a mu awangin chu ta chuan lalpan mal min som thina ne chu bible ke en hian tu ma mit mu lawa lalpa la kalaurin om thin te lalpa ne na anin ka thin te hi lalpa hian an hoina choi chok nge thina davida te josepha te ngei poka alang chiang em ani chu lalpa khan tu ma mit mu lawa anrin om na khamala som thina ne chu nang le ke ngei po hi tu ma mit mu lawa ven ngai lawa kan om na te hian una du kan shiat me lo lai karin chuta chuan chakna kan la thina chuta chuan ne tu kan lo ne chuan hu hawa lalpa ma hoisen takin lalpa than tu lalpa milo siam thina bible ke en hian lali suange po them na voi thum a pal tanga them na tur tin renga setana them zo khan adot tu chi lo lang chu kharau thil ti thaina puin a chuak ta ati khanek ngoni chu them na kal tlangin fia na pal tlangin una du ta tak chun lalpa tharau chu na ron chen chila thil ti thaina rong bol ta ni chu hallelujah lalpa tharau ne ni tak tak tur hian heng them mate tu ma min mulawa kan rin om mate lalpa chuina shiat na muna hian una tu kan lan tir hian hallelujah lalpa chuna hun taka ammi de tan milo bo se lok thina ammi de damna turatan chuta tak chuan milo hung thina ni chu lalpan hruain mal som zel chero